Sky News chuan heti hian breaking news an puanga. Tech company pakhat astronomera and Chief Executive Officer Andy Byron chuan Board of Directors te hnena banna a thehluta. Ti chuan Board of Directors te hian lo pomin Chief Executive thar an zong ngal ti thu le Co-founder le Chief Product Officer Pete DeJoy chu he na cherri tur hian an ruat thar ti an puang ani. He thil thlen chan chu hetiang hi ani. Karkalta thole ni le ni lai ni khan Coldplay te chuan Gillette Stadium Bostona concert ro pui tak mayan neya. Zai karlaka music chau an play roi lai chuan ki scam an ti mai mangin mi pui zinga couple ni nge yerin te chu an focus ani. Ki scam chungchang hi chu milar te news engine te chuan kan shefur to anga. Light in a chun couple te chu big screen lama lo langin mi zong mo lai chuan anin ki screen. Luangliam tak siam na na man chin ani. Tin hetiang huna hian couple ni lem lo te po focus ani chuan rin lo taka an bulami te kis de uthwai te po anom thina mi pui chaw phor nan mi pui te ti hlim na tura ruwa man ani chin. Hetiang hi ani lain tun tum Coldplay Concert an ki scam zet chuan hlim na ain boina lian tak athlen ta zokani. Big screen a koplai nei ve te chu an kopui te an rin omlo san ti an phaulang tlatani. Camera chuan in koplai te chu an lakwal zela chuta mi pa pakhat mei cheko nga kwa nap mai chu han tilangin maktak mayin chu mi te chu camera atang chuan anin thiar film ngal thoya mei cha jok chuan a mai hupin mi pa jok chu abiru ngal wat chuti mek lain Chris Martin la chuan anin ngai zong ani lo chuan an zak zum ve hle aniang mo ti in comment ala pe zui. Either they're having an affair or they're just very shy. Asoy ang tak chuan chumi te pahnih chu in ngai zong an lo ni taka he video alang mi pa zok hi Andy Byron ani ti ria chhuani in $1 billion tech firm astronomer CEO ni lai mek ani chuti lain abula mei chia hi Christine Cabot ni in an company a Chief People Officer le HR head ani bawk. He anlan na video hi TikTok lama post dar ni in million somthum pali chuang zatin an ento a hetiang ang deuh video la viral chunzom zelin memes le comment lim tak atam hle ani. Andy Byron a linking profile atanga alandan chuan astronomer company a hian kumsang ni somni pathuma changin CEO ania. Public records alandan chuan Andy Byron le anupui Megan Cardigan kumsom ngami ve te hi noteboro a cheng mekin fa pahni an nei ani. He thil thleng wang hian Megan Cardigan Byron zirti tular takle CEO Byron anupui chuan a social media account na Byron ti ming atopa ada chu apai ti hriat ania chumai baka a Facebook account a delete bawk. Byron te na thona astronomer lama ve thung chuan an tho pui tam tak te chuan anin lai chin na highland anita chu an lom thu an lo soi ve dai thung team member ni chin pakhat soidan chuan an group chat chu he thil thleng vel wang hian alunin an nui po azave hlom hle ani ome. Byron a tho pui chen khat te soidan chuan Byron hi mi nor pe tak le inti thu thiam takani a chumai baka chen khat chuan tho pui nuam lo le ana tho na hmuna mi zenel omlo tak pu ni in an soibok. Heti lai hian astronomer company lam chuan Luangliam ta thleng khat chuan data lam le AI lama me puite puitu ti asiat kan ni china tuna ero kan company mi te siat chin dan chu zan khat thil tu a thlak dang lamanita ma se kan bung ruwa te le kan customer te ta na kan thil ti chin hi chu adang lam ve ngai lawang kan lo ti chin le kan thiam thil kan ti chun som zelanga kan customer te an har sat na sut kian sak le AI problems an nei te ama ang bukin kan chin fel sak chun som zel do na ni ti in thu chwa an siam ani.